Ole video kanon upload har deuh thina kan buai ve thin em a hei tuna hian ninja 400 hi hei siam ngai na sakhop maya rep tur ani boka khi ke nuai boka king ho khi kan char that sak veka ti khian heng ho hi dor danga alo ti tir to a cheng singa chuang choin maro chu a an lo ti thalu tuk lo dewani ti hian kan dor a ron pan le a chu chu keinin kan lo zom that sak le veka a ke te pawh kan lo char that sak le veka ti chuan hian phel dar veka chuan hei hetlai hian ignis khitlai khi silver rawng deuh hi nian duh thin lowa hei a dum hian kan han tuam sak dawna tinal viau dawn ani hei hian maw a dum le varah phei chuan a inchawih nalh bik khawp mai khi han en ula tikhat tawh khawp mai a motor a hi maw hetiang duh in awm chuan ron pan ro u heng te pawh hi motor a chei te mai nia a varah khitlai khian silver rawng deuh hi company hian a rawn dah tlat mai a chuan hei michin a ninja kha ni a hei kan chei na tur chu ni dawn ta a hau tak ve viau ni he bike hi alo sawh chhena sa ve tawh bawk nen a nei tupa hian marawh chu hei to panalin tih chhuah kan tum leang hi ti khian voi khatah kal tir pop mai one go kan tia khi tiang khi kan han tum le chu ania hei kan nula hi rep thiam em mai boka sun control bel tula nula hmel tha zet mai kan nei boka mi zoramah hianin an ni pahnih ti lo hi chu hetiang ang sun control han ti pawh hi kan hremeuh lo ani chu wangin meiche khawih ngat in duh phei chuanin rawn pan teu hyper cut hi meiche chuan awm tak chun ni ve reng reng ani hetiang lama han kal tlat mai han tui tlat mai hi maw kan hna ang chi phei chu taf em a ti hian chawlh mang pawh awm lovin khawih char char angai a chutah uluk lutuka ti ni nge ti neuh neuh ngai chi nia chawlh na hman mang hi awm lo thin ani kan hna hi ti khian voi khata tuam phei vek ani wang khian a hau tak le zuala a chan chu voi khata kan tuam phei vek na chan pawh khi a design ho khi a in zom that phei ngai sia a in zon te ngai a khatiang tur ani chuan voi khata he tianin dah phei ngal vek kha ngai maro chu a ti tro a ki koi khatiang ang a cover ah khan a tam box sia dik taka han chhuah tur hi chuanin thiam ve fe angai ni rep tur tan pawh hian maw hei tunah chuan a ruangam a rawn chhuak tawh a hi a vuah dan tur te a katna lai turah te an kat dik leh thlap thlap a kan naute ho hi ka chuang ve thin em ani hetiang lam rep lamah na hi chuanin tih kha kan soilang duh tel leh zuai zuai bawk a hei a hmalam phei chu a top ve tawh ang renga marawh chu thei ang angin kan han ti mawi anga thar sur turah chhuah tum hram hram dawn ani hei ti hian heng ho hi chu pum deuh tawh a hnung lampang kan la hma bak a a lehlam side hi chu anih dan tur thenkhat chu hei kan ti fel tawh a video hi kan lo la kual zel dawn lo hmaih su aw hei hi ninja 400 ho kha ni khi exhaust te pawh thir zain phua trap mai ni hei hi kan zawh tawh na chu lo ni ta a ti hian kan rawn la kual leh zung zung anga a hmalam hi chu tlemin la siam that angai a rep ni lo khian khi visor te pawh thar a rawn le a mahse modi deuh hlek angai awangin
chuan a hnuai beli te pawh kan la vuah tel lova kan rep vek tawh nangin a nat te pawh hi a lei bel vek a ngai a nat te pawh lo tla bo nual tawh wangin kan vuah kim thei lo a marawh chu heti hian kan han pum sak ta a tunah chuan nalh tawh khawp mai sor sorin a bike hlui leh tawng te scooty khatiang te pawh kha kan ti thei vek ani aw chuan tah hian aerox hi heng ho hi bel thuah chop ang chi kha ania a duh tawh lova design sa vek ang khanin si hal lem chuan kai tir a duh a hian khawh sak le vek a chuan hetlamah hian R15V4 hi Deadpool lema chei tur ania an ni ho hi jharkhan atangin miron pan vang vang ani kan van ngai hlu tak em jharkhan atangin miron pana kilometer sang khat zathum vel tlan ngai ani chuan hei pawh hi full rep tur ania access tlurang tawh a tlurang nuai tawh ani hei pawh hi hmeichhe khalh tur ani wangin no nalh deuh purple lampang in kan chei dawn bawk a lo en ula lo nghak ula lo kalsan lo ula in phone kha kan eng ang takin nge kan ron chhuah thei tih kha milo en sak dawn ni aw chuan hei aerox pawh kha an han thian fai tawh a bel na lai tur te pawh hetah hian ron chuan kai tir dawn ani a duh tak design a kha nei tupa duh tak design kha kan ron chuan kai tir anga heti hian kan buai ve thin em a khawih tur hi kan nei ve nual zel bawk a pathian zara liau liau ani tih kha kan sawi duh a pathian in hrisel na tha min pe a na thawk thei turin taimat takin han thawkila a rah chhuah chu mal sawmna a lo ni thin a khi tikhian ani dan tur angin an han vuah a an bel chin tawh ta a mawi khawp mai tunah chuan an zo ta a hei sir var la hian pangpar khi hi transparent in kan tih saka a lang tlang a fim anga khan kan print a ppf kan tih ho ang chi a khan maw chuan a pangpar chin zawng khi a langa a bak zawng khi chu ama rawng var khi ring ta zel ta ni tha em ani rang tur pawh lo dang leh vek dawn a ki khian maw chuan hei hi Jharkhan lam unaute ta tur kha nia Deadpool i thimin a duh vek a wangin hei pawh hi hau tak zek mai he R15V4 pawh hi a bei pawh kan bei rei khawp mai hei chu ma erawh chu ni khatah hian kan leh lan tlang pui aw ni khatah hian kan leh lan tlang pui ani hei ti hian lo en zel ula Deadpool khi a side cover ah khian a chuang kai kalh dawn a chuan hei scooty pawh kha hnung lampang chu kan lo zo leh tawh a khitah khian khi mi graphic design khi chuang kai ri a Suzuki tih te pawh kan dah tel a purple ania hnuai lamah hian a tak thret kan han dah bawk a hian kan rawn ti lang zuai zuai zelang hmun khat ngawr ngawr rawn sawr bing lovin ti hian kan rawn ti lang zelang a chuan hei hetah hian expulse hi hei lai te hi rawn graphic a hei funky nalh reuh riau mai hei hi maw design nei tupa basketball theme leh khi tiang graffiti eng engemaw chawhpawlh nuai mai a mawi dangdai riau mai hei pawh hi hi tikhian mahni duh lai te te pawh hi tih theih vek ania a pum kher kha ngai lo ani aw duh lai te te tih thei hetah hian R15V4 tho kitlai side cover khi an design leh a khi an rep leh mek bawk a
a hnuai belly khi chu a vuah lova side cover chauh khi vuah wangin side cover chauh khi kan khawih ani ti hian hei deadpool pawh kha hmalam kan zawh sak tawh bawk a hei a lan dan chu hei hi lo ni ta a tanky te pawh hei ti hian kan zo fel fai thawkhat tawh ani design hi chu du design ani top mai ni du ang kha kan khawih thei vek ania chuan kan rep hrim hrim a hi a re thi kan sawi leh anga tunah chuan scooty ho vel sanga zangain kan tan a marawh chu heng V4 ho te chu sang ruk zanga te kai ve a design hau tak dan a zirin chuan hei hetah hian V4 tho a pawl kha kan lo zo fel leh ta a hei hi a lan dan chu lo ni ta hnuai beli hi han vuah leh pheise chuanin han khat thla deuh muk se nal leh zual tur ania keima mi tah chuan hei ti hian a side cover chauh hi kan khawih awangin hei kan khawih lo na chin hi a in hek ta thin ani chu maw hei tanky te khian stripe var chu kan han dah sak bawk a pum lo khawih hi a chawl thin a thenkhat ah hi chuan a in hek duh lut tuk awang hian chuanin hei scooty pawh kha kan lo zo fel leh tawh a ti hian smoke kan dah saka hi tial riai a ti hian hei a lan dan chu ni ta a duh vein awm chuan kan pan theih zel a YouTube ah hian description ah te kan englo ah khan phone number kan dah vek bawk a in duh chuan mirang call vek thei ania mawi khawp mai no nalh lutuk hmeichhe khala tan chuan hei thianghlim sor mai ni chuan hitah hian Manipur lam bus a thar kan khawih dawn a hei hi a nei tupa hming leh an bus hming tur ani a kan an print chhuah saka hei hi tui rial an awm awangin kan khawih chilh dawn a tui rial ah bus hi awm dei a khutah an dah na maw an thral chhuahna tur hmunah khan a awm awangin kan zuk khawih chilh dawn a marawh chu kan zuk te hmasa vek bawk a chumi hnuah chuan kan print out a design ei chu a nei tupa in a rawn siam a amah in chu a duh dan tak ani vain print chhuah sak top tur ania kan khawih lova ke ni chuan khitlai a hnung glass erawh khi chu kan lo design ve nge kan ti a hnung glass a awm tur khi chu kan design ve ni a bak hi chu a nei tupa design sa vek kan print top hei a hmun hmaah chuanin kan zuk kal chilh ta a tui rialah saw ti saw kan bel tan ta mapa kan dawr a rawn ding thei lo tan pawh khanin kan kal chilh vek thei ani hei lo en zel ula ti khian a hnung lam khi khitlai glass bik khi chu keimanin kan design ve ang kan tia bus nen a in hmeh deuh hlek tur a bus nen a in hmeh deuh hlek tur hian kan ruah hman ve dewa tlang kara ni chhuak eng mawi tak karah khan VK Tona Travels tih kha ngan dah leh right ani bus pahnih thar hlak hau tak ani hei scooty te lawn nan an hmang top thing sakawr tih vel awm bawk si lo maw tisawn a vawt bawk si mai kan chem reng bawk a heti hin ha kan thawh ve dan chu ni leihlawn nen scooty ah tran ngai bawk sang bawk si tichuan hei a hnung lam kan an zova khi pakhat khi la khawih lo ania hei hi lan dan chu ni ta a rel te pawh tram ve duh khawp mai a hei gas te nen kan in keng thla a ti hian kan zawh hma hi chu kan bur ngar ngar mai ni
a hnungah khian logo dah tur ani bawk a khi kan pakhat chu kan han dah zo tawh a thim tha mai tawh siamaw tunah hian zandar riat bawr vel ani tawh a marawh chu tube light pahnih kan keng thla hemi pawh hian min en zo meuh lova mar chu hna chu buai lem chuang lo ve transparent ah hei hi a film ah khan an print veka 3M transparent ah tha chi ah kan print a chuan khi ti khian VK Tona Travels ania logo te kan han dah a neitu te pawh min vil neh khawp mai a kan hlim tlang dar dar khawp mai an ni pawh hianin hemi tiang ti thei hi an rawn zawng ngar mai a a tawpa chuan dawr pakhat hian hetiang lampang chi khawihah chuan hyper cut te sofa pan te u an lo ti a mi rawn zawng chhuak ve